Kei hi sawi tur ngah deuh mai ka nia, tunah hian tuna ka rawn kalpui te anmahni thawhna bika thiamna leh tawnhriat tha tak tak nei te ang ka ni lova, ka rawn vai hma deuh tawp mai dawn a nia, kei kei hi chuan bik eng emaw kha lampang thlur bik vak pawh ka nei lova. Marawh chu Ka bul tan dan tur te pawh hi mak in ti viau ang a, aah ka hnathawh ten a zir avangin Mizoram Chief Minister kan neih tawh te zawng zawng hi Pu Chaw chhunga tiam lo chuan ka hrawn kim vek a. Chiang taka ka hmuh danin Ram leh hnam tana a tak taka hnathawh aia mahni leh mahni party mite tana inhmang tam zawk. Chuvanga kan ram hi hma la sawn tak tak thei lo a ni tih hi chiang takin ka hmu a. Lehkhabu-ah pawh Mizote hian hruaitu tling hmel kan la hmu lova a vanduai thlak hle tih tein ka lo ziak tawh a ni. Chu chu a chianna em em mai chu tunah hian Mizoram hi India ram state a pachhe ber chawmhlawm leh kutdawh titia awm kan nia. Tin chu bakah chuanin corruption Kai rualna ber kan ni tawp bawk a. Tin, natna ṭihbai awm pui pui, cancer, HIV, aids, hepatitis, thisen sang zunthlum, drug addiction tih velin a a bawm nasat ber hi kan ni ringawt bawk mai a ni. Chuti a nih chuan chhan dang engmah awm thei lova, a chhan pawimawh ber chu Sorkarah leh kan kohhranah te hian inkaihhruaina tha kan nei lo va, kha inkaihhruaina tha lo atang khan khang corruption te eh kan kohhran ber te nun uluk tur khatiang lama fimkhur tura min zirtir loh chuan eh sapatal nun kan tih ang mai a kan lo nun chuan khatiang natna na tihbai awmpui pui te khan min bawm lo thei lo va, chu chu tuna ka hmuh ve dan tak tak hi chuanin kan Kohhran te hian Martin Luther-a hun laia Roman Catholic Kohhran kal sual thui tawh lutuk Reformation hun a tia Reformation te a rawn thlen tir ai khan tuna kan Kohhran te kalphung hi a chhe zawk a. Chuvang chuan Reformation satliah mai pawhin tih that theih loh tawh tur khawpah hian ka ngai a ni. Chutiang bawk chuan kan politician te pawh, kan sorkarna chelhtu te pawh mipui rawngbawltu ni si, mipuite hmasawnna tur, mipuite thatna tur aia kum nga chhung hian eng nge ka insiam thei ang tih deuh ringawt mai ngaihtuah a, A sawi tam vak pawh ngai lo a, a tumah mimalin kan tihna ni chuang lovin a tuate pawh hi rangvain a bul tan ve mai. Kum nga chhung vel, kum sawm chhung vela in chhawng sang pui pui a bungraw tha ber ber leh car man to pui pui te nena tawlh dul dul mai vek an ni atang hian an an hlawh atangin a ni lo. Heng hi ram hmasawnna tur atana pawisa hman tur A hman lohna tur atan anmahni tan an hman thin vang a ni tih hi sawi leh tur awm lo khawp hianin a chiang a ni. Chuvang chuanin engati nge hetiang dinhmuna kan lo din? Mizote hi hnam fing, hnam upa kan nia. Chu chu mi chhui kan mi thiam thil chhui chiangtute hi chuanin BC 203 thleng khan kan kan pi leh pu te lo awm tan dan te kha an chhui thei a, amaherawh chu an kalna an kalkawng te lo hla deuh a, an an thil hriat te leh an thil tih tam tak te kha lo theihnghilh te pawh an nei a, amaherawh chu helai an thluak finna tak tak kha chu a pangngai reng a. Fing tak, Mizo thluak hi fing tak a nih avangin Pi leh pute khan kha an finna kha Ram leh hnam tana thil tha ngaihtuah chhuah a tih nan an lo hmang thiam a. Kan zemilin hetiang mi hi kan nia, chuvang chuan hetiang hian kan kal tur a ni, kan inkaihruai tur a ni tih nachang an lo hria a. Taimak te kha an thupui ber a nia, mahni khamkhawp tu pawhin a thar vek tur. Pur khamkhawp tar lo thar lo a pur chawk chu zahthlak. Khaw danga puri va chawk phei chuan nangmah tan chauh pawh ni lo, i khuai ti mualpho a zahthlak tih khawpa khatiang a lo inzirtir thin kha an nia. Chuvang chuan an inkaihhruaina ti hlawhtlinga khamkhawp thara taima a khawsa thei khuangte chawia thang chhuah te phei chu khawtlangin nu leh pa ah nena pialral fai saringa awm tur te an ti ta. Chutih rual rual chuan pumraw pangngai si, hrisel pangngai si ina a kham khawp a tharh loh chuan eng dang vang a ni lo a, a that chhiat vang kha ni ringawt mai a ni. Chuvang chuan an inkaihhruaina dan pawimawh ber taihmak kham khawp thar tih bawh chhetu an nih avang khan a ti hlawhtlingtute an chawimawi rual rual khan khatiang bawh chhetute kha inhremna tak tak em chu awm lo a, marawh chu an hmusit a, an hnuai chhiah a, nupui pasalah pawh an duh lo a ni. Chuan hei Mizo tawngah chuan mualkil mi tha tih a awm a, Lal khan Khua khata hmun tha lai takah khan in a nei a, mi tha kan tih ho te kha khan an rawn hual ta chu chu mualkil mi tha tih awmzia chu a nia. Khatih lai khan kham khawp thar lo mi rethei ho na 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 kha chu daifemah in chhe te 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 khan an lo awm ve fir fer a, chu chu mi chhe dai kil kar a mi an tih chhan kha a ni ta a ni. Chuan. Kan missionary te an lo chhuah khan kan Mizo nunphung chu chutiang chu ni. Mi tha leh mi chhe inkar kha a zau em em a inhmuhsitna kha a lo awm ta. Chanchin tha rawn thil tur an nia a pawimawh em em a, amaherawh chu London-a te report zu pe thla ve reng tur an nih te kha an hre ve bawk a, a rang thei ang bera Ringtu thar nei thuai thuai kha an duh a, chutiang an duh leh an hmanhmawh luatna lamah khan kan nunphung an an en a, khatiang mi rethei khawngaihthlak kan ti mai ang chu khatiang kha eng emaw zat an awm tih an hriat khan Lal Isua zirtirna tak chanchin tha an hrilh chhan, Kristian kan nih chhan Khang zawng zawng kha in hmangaih tawn theuh rawh u, rethei te phur rit phurh pui rawh u, thil phal rawh u, thil pe rawh u, dawt thei rawh u, tuar chhel rawh u, thil siam dang zawng zawng nen in ti chereu a, in ti chimit lovin, in humhalhin, in rem takin awm rawh u a tih. Heng tuna kan sawi Lal Isua zirtir te hi na te hi amah ngeina Lalpa tawngtaina min zirtir atang te Tlang chunga thusawi atang te, tehkhin thu 30 min hrilh atang tea a ka atanga kan dawn a ni a. Chu chu a main a sawi mai duh tawk lo a leia awm chhunga sawisel bo a a nunpui vek a ni. Lal Isua chuan, Ka thuzawmtute chauh vanram an kal ang a ti a. Amah zuitute vanram kal tum chuan tuna kan sawi te kha kan zawm tur a ni. Amaherawh chu tunah hian kan biakin inkhawm, kan inkhawmpui programme heng zawng zawngah hian khang Lal Isua zirtirna pawimawh te inzirtirna leh inkaihhruaina kha a awm lo tluk a ni. Enge kan hman dan chu zai thup thup, lam mup mup, thusawi vak vak a ni ringawt mai a. Engatinge hetiang kalphung hi kan lo neih tlat kan tih chuan Khang Kristian hmasa tur atana an target te kha tuna kan sawi ang khan mi mi rethei te tan khan khang Lal Isua zirtirna pawimawh te kha hrilh hmasa lovin Tirhkoh Paula lehkha thawn ami Lal Isua chhandamna chu rinna avang chauh a nei theih thil tih tel lovin tih kha an han tawk tarh ta. Anni khatiang mi khan, E, hei ngei hi kan sakhua tur chu a lo nih hi. Hnathawh vak vak taihmak a ngai hleinem. Lal Isua'n Kalvari tlang Kraws-ah kan tan thang a lo chhuah daih tawh a, chu chu rin mai tur a ni. Hallelujah, Amen an ti a. Chutianga bul tan chuan tun thleng hian kan Kristian sakhaw kalphung chu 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 a ni ringawt mai a ni. Hnialna neiin awm ka ring miah lo tu ka kan tu tunah pawh hian tuna ka thusawi kha. Chutiang a nih chuan khatiang nunphung atang khan nun uluk na te kha lo awm lo a, duhtui na te pawh lo awm lo a, khang atang khan sapatal nun kan tih a han sawi ta zel ila tunhma ka hlimchhawnah te phei ka chuan khur bing te an awm a, thiang zau te an tia, sawn thianghlim te an tia khatiang khawp khanin kan tawp a ni. Han sawi zel takah chuanin harhna kan tih te pawh hi Kan Zemila khatianga harhna ka chang va tia va lam a, a hlim thei ang zawnga va tih mup mup kha ni leh ringawt mai a. Harhna in min chen chilh kan tih te hi han zir chiang tak tak ila eng harhna pawh kha ni se. Kan nun chhungril kan kan mimal nun a siam tha zawng, Lal Isua zirtirna zawm zawng leh Pathian anpui kan nihna anga kal zawng khan engmah awm lo. Enge sawi tur kan an neih ber chu Kristian kan pun phah, thawhlawm a pung tih te a ni ringawt a ni. Tun hnaia kel kang harhna kan tia te pawh khan mi nuai hnih leh sing thum vel an han kal teh meuh a, an lo haw leh a. Amaherawh chu kan office kalna kawngah, kan sumdawnna lamah khawiah mah hian corruption kai rualna ber kan nihna khan danglamna chhe te pawh a nei lo reng reng. Office kal tlang kai kal tlai thang khan kal tlai a, sumdawng duham ho khan an duham pangaiin an duham reng a. Chuvang chuan hetiang a kan kalphung hi lemchanna thatchhiat theology kan tih mai khami kalphung khan hetiang hi a rawn thlen tak meuh meuh a nia. Chutih rual chuan India independent a politics kan han hmelhriat ve tan khan inthlang ram kan ni dawn ta, kan hruaitu kan lal thar te hi thlan a thlan thei a ni tih an han hriat khan kan mi vengva hmasa politician hmasa kan tih te khan khatiang hun lo thleng kha lawmawm an ti a, lal nih kha An chak a, an hmanhmawh lutuk bawk a. Chuvang chuan an kawng daltu Mizo lal kan tih te kha a rang a ranga ban dan tur kha an ngaihtuah nghal ta. Kum 450 teh meuh ro lo rel tawh a. Rorel thiam em em an ni a, chu nichina kan sawi ang khan nunphung, taihmak te, rinawm te, huaisen te inzirtir a, zo nun mawi kan tih te lo chher chhuak a khatiang a lo nunpui thin tu te, khatiang rorel tu te kha an aiawh an duh vang a, kawng dal tu ni an ngaih vang ringawt khan mipui kan tih te kha mipui te kha an fuih pawrh a, heng lal sual lal chim awm ah khan an chantir vek ta mai a ni. Lal zingah khan lal sual deuh chim awm deuh chu khatih lai khan Mizoram ah khan lal zahnih sawmruk vel an awm a, khang zingah khan sawm emaw vel chu lal sual fal deuh chu sawi tur chuan awm teh meuh mai. Marawh chu a dang kha lal sual khatianga chim awm an awm reng reng lo. Rorel an thiam a, an thatna chu British ho khawvela ram hnam fing ber ni tla seng lo a roreltu kan tih te pawh khan tha an ti avangin kan Mizo lal te kha an ban lo va, an rorel dan pangngai ang chiah khan an rel tir a, an thuhnuaiah an dah lek fang a. Chutiang mi chu An aiawh a lal nih duh vang ringawt khan a chhe thei eng ber a chhuah khan an rawn an rawn thlak ta. Hetah hianin lo sei deuh pawh ni se min lo hrethiam ula, kan history hriat chian nan hian engvanga hetiang ringawt mai awm nge kan nih hriat chian nan hian a pawimawh si a, kan sawi zau leh zel ang a. Khang Thatchhiat vanga reh thei, mi chhetei kilkar a mi, mi tha te nan hmuh si tan hnuai chhia a, nupui pasal an duh loh te khan mihring kan nih chhung chuan khatiang dinhmun a ding te khan hetianga min hmusit tu te hi engtikah emaw chuan kan la lehthal ve ang. Zang khaw bungbu thun a la awm ang tih khan an nei ran a. Chuan Kristian an an nih a, vanram kal tur an ni tih an inhriat khan ram khatiang ni ve lo tur chu eng emaw ti chin a zun chung tlakna kha an han nei tan a. Missionary ten ziak leh chhiar an han zirtir a, thiam hmasa zirtir hmasak te an nih avangin ziak leh chhiar thiam hmasa thiam na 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 kha chuan ziak leh chhiar thiam lo chu eng anga hausa pawh ni se, eng anga ropui pawh ni se zu hnuai enna khan nei ve ta a ni. Khatiang atanga intan khan eng emaw ti ti khan khang mi tha ho leh thal dan tur kha an ngaihtuah char char a, hun eng emaw tikah an lo tam tham ve deuh takah phei ka chuan hnatlang te khan mahni zingah an ko va. An mahni leh an mahni Kristian leh Kristian lo kara thubuai a awm chuan Pastor Chairman na hnuaiah Kohhran Upa Committee te khan an ngaihtuah thin a ni. Chu chu Administration kalphung tih bawhchhiat thlap na nia thil mak tak a ni. Chu chu Sangkhatzakua 30 chho vel khan Bawrhsap NE Peria khan thil dik lo hul hual a ni tia a khap ta khatiang atang khanin an ti lo ta. Khatiang khan mi tha ho elrelna leh vuak thlak tumna idea nei char char khan ni ta. He thu hi ka chapo pui lutuk ah chuan ka ngai lo va, keimah pawhin tun hnai tun kum tum kum kum khat emaw chhung vel lek a ka hmuh chhuah ka ti mai ang chu. Midang phei chuan hetiang thu an sawi ve hi ka la hre ngai lo va. Khatianga lal duh vang ringawt a rorel tha em thiam em em lal te Ni ni kha thil thua han ban pup theihna mai kha eng eng vang nge ni? Kan politician hmasa te kha an lo fing em em in hruaitu atana it awm em em an lu an ni em mi tih zawhna te pawh awm mahse chutiang chu an ni bik si lova. Amarawh chu khatianga awlsam taka an lal an han ban theihna kha khan Kristian hmasa anmahni hnuaichhiahtu hmusittu te leh thal tuma Ngaihtuahna lo hmang char char kha mi kal zelah khan khang mite kha kha an alh pup ta mai a, khatiang vanga lal ban kha lo awm a ni tih hi ka chhui chhuah dan a nia, a dik viauin ka hria keimah tan chuan. Tin chumi chu kan politician te kha ram leh hnam tan Tih tur ka nei e, ka hria e, hmasawnna tur ram hmangaih vangin tiang hian ka inpe e tih lampang ni lovin Lal te kha thu an nei em em a, Lal thar ka ni anga ka thu neihna hi keima tan, keimah, keima tan, ka party tan tih lampang ringawt mai ngaihtuah mahni hmasialna hleih neihna khatiang rilru a rawn ti a khan ni ta. Khatiang chiah khan bul an tan a. District Council kan neih tan te kha an hnathawk lak thu a nia maw? Thil tih reng rengah khan hleih neihna mahni hmasialna lampang ringawt khan an kal ta a ni. Chu chu tun thleng hian party kan kan sorkar nei tawh zawng zawng kan political party te hi anmahni leh an party tan hleih neih zawnga khawsa vek khan ni ta ringawt mai a. Chuvang chuan sakhua ber kan bul tun tan dan a dik lo a, politics ber kan bul tan dan a dik bawk si loh chuan heti khawp hianin kan lo chhe ta tihna a ni mai a. Chuan chu bakah chuanin thil ka ti sual a, hremna ka phu a, chumi ka hmuh chuan phuba lak tumna emaw eng emaw tehchiam ka nei kher lo vang. Amaherawh chu thil ti sual si lo a, roreltu tha tak te pawh ka lo ni si a, Tuten emaw eng emaw vanga anmahni hmasial duh vanga min rawn ban a nih chuan lungawi ngaihna a awm lo reng reng. Chu chu kha lungawi lohna atang khan lal leh an khawnbawl te an lam tang ramhual kan tih khang zawng zawng te leh a hnuah zalen pawl umfo kan tih te an lo ding a, khang ho zawng zawng kha group khat a awmin Mizo Union kan party hmasa te kha In ep, in elrel tawn, in huat tawnna thinlung neiin an lo awm ta a ni. Chu chu Kristianna in khat Kristianna khan kha mi tha leh mi rethei te kara in ep tawnna in huat tawnna a rawn siam tawh mah kha tiin politics ah pawh khatiang kha a rawn kal ta. Chuvang chuan a min chhuah chhe lutuk e in ti mai thei. Amarawh chu sorkar hna ka thawhna te thil dang dang ka tihna in ka tawn hriatna tanga ka hmuh hi chuan Mizo te hian chu Lal Isua zirtirna pawimawh kan tih in hmangaih tawnna te, in hriatthiam tawnna te, in tanpui duhna te tiang kan neihna ah hian tiang lamah hian kan tlachham em em a. Kan nihna tak hi a chhuanawm lo a ni. Tha si lo tha awm a lang hi kan ni deuh ngawt mai ni kan kalphungah hian. Chu chu khatiang a bul tanna avanga inhuat tawnna Sakhua leh politics ah Sakhua phei chuan an dik zia chu kha mi kha Lal Isua ring vek in ti vek tunah hian Kohhran hrang hrang za chuang kan awm a nia Mizoram ah hian enge chhan kan tih chuan chapona vanga hruaitu nih duhna te khatianga pawl hrang hrang rawn rawn din a, khatianga awm kha kan nia. Dik ber an inti vek a, kan inti vek a, kan insawisel tawn vek a. Khatiang karah khan Pathian thu nunna dik hi a rawn chhuak thei lo a ni. Politics ah pawh chu party zawng zawng in elrel tawnna, insawisel tawnna, an sorkar kalphung a that loh mahni hmasialna leh hleihneihna kawnga Kal vek an nih avang khan tuna kan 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 sorkar te hi kan han en chuan pakhat a rawn sorkar a, a tih that loh avang khan mipuiin kan ning a. Party pakhat khan program tha em em mai bik a nei e tih vang pawh ni lovin sorkar lai kan nin vang khan an rawn chak mai a. Anni pawh chu an rawn sorkar a, an dang chuang si lo a. Inthlan a lawm leh kan nin vangin kan kan thlak leh ringawt mai a. Chutiang ringawt mai chu sakhua leh kohhran politics leh sorkar kalphunga kan kal dan hi a nia. Mangan thlak tak hi a ni ringawt mai a ni. Chuan vanduai thlak takin nichina kan sawi ang khan Mizo thluak khi finga pi leh pu te hunah Thil tha, thil tangkai ram leh hnam tan ngaihtuah chhuah nan tih nan an hmang a. Tunah erawh chuan kan finna kha la pangngai reng siin mahni hmasial hleih nei leh khatiang lampang rinawm lohna lampang veka ina min hneh tawh avang khan thil sual tih nan vek khian kan hmang ta mai a ni kan finna hi. Ngaihtuah chiang ula inhrethiam khawpin ka ring. Tunah hian corruption kairualna ber kan ni e kan tih bakah khan corruption ngau ngat bakah ram danga miin a tih chi an ngaih loh tih dan dik lo an neih hi keini anga vei mi pahnih pathum thukhawm hi chuan za vel hi kan chhiar kan chhiar nghal thei tawp mai a ni kan corrupt leh kan thil tih dan dik lo tam ber hi. Hei an ngaihtuah ula black thil chu black a nia, sorkar dan bawhchhia a a ruk a thil tih a nia. Chung chu Calcutta kal rawh, Bombay ah kal rawh, khatiang tih ching kha tam tak an awm. Amarawh chu petrol te emaw engemaw khatianga black an tih chuan khawimaw lai in hnuaiah te emaw fianrial deuh an tia, a hria in an zu pan a tiang khan an rawn awm mai a. Mizoramah chuan Aizawlah chuan khatiang black te kha kawngpui anah dawr pangai an an zuar a, kan pastor te kan minister te pawhin an mamawh chang chuan an va lei mai a ni. Aikal lak kan tih te hi dan pawn pawh ni lo a awmze nei reng reng lo a nia. Sorkar hnathawk te chu Dan ang thlapa advertisement exam chutiang khatiang a lak thin a nia. Sorkar hnathawk te chu discipline a awm a, khatiang a thil tisual chu i hrem thei a nia, lei chawi tir thei a nia, chung zawng zawng chu a awm a. Marawh chu aikal lak te chu aikal latu khan a fanu emaw a monu emaw tute emaw kha hei ka aiah lo kal rawh se zirtirtute an va ti tawp mai a, an inhriatthiam tawn tlat avangin an hotute lampang khan an lo pawm sak ve mai a. Khatiang mi kha thil lo tisual ta se record ah engmah inhrem theihna pawh awm reng reng lo. Hetiang aikal lak kan tih te hian Kohhran hruaitu nupui te pawh hi zirtirtu ate'n an awm ve fur zel mai a. Chutiang chu kan hriat ve chinah chuan Mizoramah lo hian hetiang aikal lak system hi khawiah mah awm kan hre lo reng reng. Tuna ka sawi ang chi chu za chuang vel hi kan sawi thei tak tak a ni. Chuti khawp chuan kan ram hi kan kan dinhmun hi a chhia a, engvangin nge engtin nge kan ti ang? Mahni infak lutukah in min lo ngai lo ula, kei chuan kum 25 chhung vel hi tiang hian ka lo ngaihtuah tawh thin a. Kohhran ruihchilh ho, party ruih ruihchilh ho te phei chuan Pathian hming sawi chhia, Thlarau Thianghlim sawi chhia, mi khawngaihthlak tawngtai sak ngai hetiang mihring tih te hian Facebook ah te hian min rawn vawm nek nek zel a. Amaherawh chu ka sawi a kha, hei hi sawi hi dik lo ve tih an awm lo. Kan politician te zingah, kan kohhran te zingah hetiang hi lo nih hi i insiam tha teh ang u tih tum an awm reng reng lo. Tin, kan politics bawlhhlawh zia chu sang 2002 kum khan Congress party hian Aizawl area chuan Pu Lalzirliana chiah mla neiin khati khawp khan an tlu chhia a ni. In hai chhuak leh thei tawh lo tur khawpa in ngai khan nia. A heti ringawt tur a ni lo ve. Mi hming tha, Mizo mipui tena mi hming tha, mi dik, mi fel nia an ngaih paruk sawm ila. An duhna ber biala an din kan rem kan tiam anga kan dina an tina kan sorkar chuan cabinet minister nih kan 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 tiam anga chutiang chuan kan inhai chhuak thei ve nge an ti a. Chutiang chuan kan zawm ta ni kan thiante nen. Marawh chu thlaruk chhung vel kan awm khan ram leh hnam tana dik taka hnathawh corruption tel lovin hleihneihna tel lovin a dik taka hnathawh dan tur kha meeting kan neihna apiangah ka sawi a. Marawh chu engah man ngai lo. Tih dan pangngai te te engtin nge kan tlin ang? Tia mi thlem leh vote lei tih te leh mi bum dawt sawi khatiang system bawk kha an kalphung a ni tih ka hria. Chuvang chuanin e, awm ve na chi a nih lo hi ka tia thlaruk hnuah khan ka bansan tawp mai a ni. Chuta tang chuan anni Congress party kalphung leh party dang kalphung pawh danglamna nei lo inang vek an ni tih ka hmu chiang a. Politician te hi nawhchi zuar ang an ni. Nawhchi zuar chhungkhat nu leh pa te chhungkhat te kalsan a, nawhchi zuar an nawhchi zuarpui leh an mahni tana tangkai te nena pumkhat a insiam, midang an tan an khawvel a engmah ni tawh lo. Politician te pawh vote an hmuhna tur leh an tlinna tur atana mi tangkai te nen an pumkhat an awm a, A bak chu an tan an thisen zawmpui pawhin engmah tangkai nan nei tawh lo, nawhchi zuar ang an ni, tiin ka sawi a, ka ziak a, lehkhabu ah te pawh. Political party te pawh hi tunan kalphungah chuan tui finriat bawlhhlawh intlak loh, lian si chak si, Tui fim fin tu apiang chawp leh chila tui fin tui bawlhhlawh in tlak lo a chantir nghal zar zar tiin ka definition ka siam bawk a, chung te pawh chu lehkhabu te pawh ka ziak vek tawh a ni hlimchhawnah khan. Chuvang chuan tuna kan political phungah hi chuan kan political party te hi hetiang vek khi an ni a, chuvang chuan tuna kan kalphung zela kan kal hi chuan insiam thatna tur hmasawnna tur beisei tur hi a awm reng reng lo. Kohhran Reformation an mamawh kan tih ang chiah khan politics ah phei chuan tuna kan dinhmun en hian revolution, revolution kan tih chuan tharum thisen chhuahna tel lo ni se, chutiang bakah chuanin chutiang tel lo a nih chuan revolution tak tak tunan kalphung lep se vekah tih danglam tawp hi a ngai ringawt mai a ni. Chuti a nih loh chuan tih dan dang a awm lo. Mahni chanchin bawk han sawi leh ta ila hrilhfiahna chiang ber a ni bawk a. Ti khawpa ram vei ka ni a, hetiang hian hetiang hian ka ti reng chung hian engati nge eng party mah hi i zawm loh, engte engati nge a ni hi in sawm ve loh in party ah hian tia mi zawhna an chhanna chu a ni te chuan vanram a tih tur hi leia mi tihpui a tuma a theih lo alawm tih hi an chhanna a ni. Chu chuan mahni ngaihdanah chuan mi sawichhiatna, mi chhuahchhiatna ber anga ngaih thei a nia. Mahni chauha awm midang reng reng thawhpui thei lo dik lo a inngai. Amaherawhchu mi ka thawhpui thei lohna chhan kha corruption thil ka tih duh loh ve vang ve loh vang a nia, vanrama tih tur ang tih ka tum vang a nih avang khan kei chuan infakna ropui berah hian ka ngai thung a ni. Tin, a khami bakah khan sawi tur hi a tam khawp a, eh, Kan nun hi chu politics ah kohhran ah khatiang kha nih chuan kan khawtlang nun, kan Mizo nun hrim hrim hi a pawnlang em em mai belhchian hi a dawl lo lutuk a. Reverend Thansiama khan Pathian duh zawnga mihring duh zawng satliah mai ni lova kum 40 vela rawng a bawl chhung khan chun tuna ka sawi angin Vana tih tur leia mi tihpui a tuma min tih ang khan Reverend Thansiama pawh kha khatianga vana tih tur ang leia tih a tumna lamah khan ringtu mipuite chu sawi loh a pastor puite pawh khan thawhpui thei lo in awm lo a ni. A mal tlat deuh tawp mai a. Pathian rawngbawlna lama pawh heti khawpa kan hoh chuan eng nge maw kan Mizote hi kan nih le tia a hrilhfiahnaah chuan Mizo te kan pawn lan zia chu a thuk a ni a ti a ni. Chu chu ngaihtuah chiang ve ula a dikna chin chu in hmu fo ang. Tin kan miril pakhat dang Pu HK Bawichhuaka khan Mizo te hian lunglen leh mi tihdan lak chhawn bak hi eng emaw thiam kan neih le ngaihtuah teh u. Chhiat ni that ni ah heng kan kalphung zawng zawng hi lunglen leh mi tih dan lak chhawnin a khat ringawt mai. Mithi vuina thusawi te hi Mizo danah kan ti ngai reng reng hle nen. Tu emaw nu bengvar deuhin a pasal ruang chungah ropui thei ang berin a rawn sawi a. A tuk lawkah midang an lo thi leh a, pasal fakna chang hre lo nih ka hlau e tiin a rawn ti leh a, mi tih dan lak chhawn tih ching kan nih avang khan ti khan tih phung nghetah kan nei ta. Tangkaina nei te chu ni se kan sawisel tun hle nem, amaherawh chu tiang mitthi ruang chunga thusawi hi 80% thi thu belhchian dawl lo an nihna loh pui pui in fak nana hmanna deuh vek hi a nia. An nihna dik tak lo hre chiang tan chuan khatiang hun a tel ve khan ip chawih chawihna tur te hi a tam a ni. Chuvang chuan hetiang tih phung te hi a ho a, kei chuan a zah thlak ka ti a. Tin chu bakah mitthi khawhar chhung te puala hla thlan tih te, thi champhaphakah an hlan an thlang a, Ni 364 chhung kha an ngawi vang vang a, ni 365 na an lung a lo leng thut a, kan lunglen a zual a an tia hla an rawn thlang a. Anmahni khami nia lungleng thar thut ringawt pawh kha mak tawhna ka laiin thi champha ka nih pawh hre lo, thian tha dang ten min lo tawmpui ve tan min lo nen tan te an han ti leh zel ta. Chu chu lunglen pui tura mi han sawm te hi chu lungleng thei mi kan nih vang chiah lo chuan sawi leh ngaihna hi a awm tawh lo va. Tin, tangkaina nei reng reng lo ringawt a ni. Enge tangkaina? A lehlamah chuan kan Pathian thuin enge sawi? Mitthi tan Pathian thu ka tih chuan Protestant rindan a nih chu Catholic rindan ni lovin Mitthi mitthi tan engmah tih theih kan nei tawh lo tih a nia. Mitthi biak a thiang lo tih a ni bawk a. Chu thu chu thurin kalh chuan tiang khan kan ti mawlh mawlh a, ti tha kan nin ti em em mai a. Chanchinbu ah te thi champaka thlalak te kan chhuah chuai chuai a, kha khan enge tangkaina a neih? Kei chuan tangkaina neih ka hre miah lo. Sum tam tak seng a ti ni leh nghal a ka ti ang kha. Nichina kan sawi ang khan thar chhuah nei lo, siam chhuah nei lo, chawm hlawm a awm. Khatiang minte tana hetiang thila pawisa hmanna tur te tiang te kan han ui lo em em mai kan han tih te enge chhan kan tih chuan corruption kairual na ber corruption boruakin a min min chiah hneh lutuk vang a nia. Hah taka thawka pawisa ka hlawh chhuah chu a hlu a, Ka hmanna turah ka fimkhur em em a, engmah lo mai mai tangkaina nei loah ka hmang ngai lo. Amaherawhchu, Mizoram budget 180 vel hi ei ruk a ni kan ti tawp, kan kan sawi ngam a ni. A chhan chu helaiah chu chu a nia tiin kan va kawk thei lo. Amaherawhchu, khang pawisa te kha hmanna turah hmang ta se, Lei let siamna tur te, huan nghet siamna tur te, thingtlang miten eizawnna nghet an neihna tur atana khang zawng zawng kha ruahman a nia, kawng siamna tur te, power siamna tur te, tui hniang hnar zawk a neihna tur te kha. Chung te chu engmah nei kan la nei lo tluk a nia. Power project te hi an sawi la eng nge? Power generate na tur siam nan kha chuan Building te lo ngai a, tuikhuah te lo ngai a, khang kha construction kan tih mai tih kha ngai a. Construction stage ah khan an ei ru fai vek a, generate lampang kha chu khawiah a hnu deuh hman deuh lawkah te phei kha chuan construction thlen hmain compensation stage ah an ei ru fai vek mai a ni. Chutiang khawp chu kan dinhmun a nia. Tin, a zau zawk leh pawimawh berah chuan kan pute hian chu mahni hmasial hleih neih leh mahni pumpuarna ngaihtuah ringawt an nih avang khan mi bum dan kha an thiam em em mai a. Kan ram hi ram hausa ngaw leilung hausakna nei a ni a, chuvang chuan Heng kan ram ngaw te kan humhalh a, kan ram ngaw hausakna te kan sum hnar tha ber te pawh a lo nih nan eizawnna nghet neih tur leilet huan nghet ran vulh khang zawng zawng kha an han sawi a. Mnf hun laia eng emaw lo buai rahbi tleu tawh ten rah rahbi rem an rah an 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 rah ve leh theih nan te an han tia an thiam em em mai a. Mipuiin an ring a khang vang khan an han vote tling a. Leilet siamna tur, huan siamna tur, ran vulhna tur khang zawng zawng kha budget ah chuan an han dah ve bawk a. Mahse, leilet i siam dawn chuan January thla hmun tihfai a, a tawi zawngin sawi ila tun ang hunah chuan buh phun a hun tawh a. Khatiang tihna tura pawisa sanction tura kha September thla te an han sanction ta a ngaihna awm lo reng reng. Khangah khan a tih tur hunah khan tih tur awm loin an lo awm mai mai a. September thla cheng sing khat te an han sanction ta. Kan thingtlang unau te pawh a hei zawng a hmanna tura hman thei a ni tawh lo va, dawng tlak ka ni lo ve tih an awm lo va, an lo dawng ve mai a. Chuan in repair nan te, lirthei lei nan te, TV lei nan te, mobile lei nan te an hmang a. Tia hmuh thei hi chuan thingtlang unau te khi an khawsa thei ve fu a ni. Marawh chu pawimawh ber eizawnna nghet an nei si lo avang khan sorkar tanpuina khan an innghat leh lo thei lo a. Chu chiah chu kan politician te khan remchang a laiin Inthlan dawn emaw eng emaw hun apiangah khan khatianga tanpui nan lo pek leh te kha vote nen khan an thlung bet tlat a. Chutiang thangah chuan an awk tawh a, Garden Colony an ti, Jhum Control an ti, NLUP an ti, NLUP an ti, MEP an ti, SDEP an ti, khang zawng zawng kha A hmanna tura hman awm ngai lo, thil dang danga khatiang a ti a, a dawngtute khatianga sala an tan tirna kha ni ringawt mai a ni. Chu chu kan ram hmasawnna kal thei lo. Chu mai pawh chu ni lo va, thingtlang mite an khua awm nuam then rual tha te nena awm nuam tia hlim em em thin kha eizawnna nghet nei lo va, an rethei lutuk a, harsat lutuk avang khan Aizawlah lut ila Nitin inhlawhfa chawp ringawt pawhin a nuam zawk ange tiin an rawn tlu lut a, politician te nena intiin eng eng emaw contract te emaw ti khan an han tia an ti kual an ti kual a, an inbeng bel thei ve zel a. Aizawl khawpui mi sing sarih sing riat vel awmna tura ruahman kha Tunah hian nuai li kan chuang tawh a ni. Chuvanga Aizawl khawpui te hi Lo ṭawp em em, traffic jam, chumi khami, chumi khami tih te hi nia. Khang zawng zawng kha kan politician tena pawisa hman lohna tura an hman vanga khatiang thil lo thleng kha nia. A rapthlak a ni. Sualna chi tin reng lo lo chhuah awlna te kha a lo ni bawk zel a. Tin, thil dang dangah kan pawn lan zia, thuk zia, mi tih dan lak chhawn kan thil tam takah hian chu Tuin lo la lo la mimal thil lo sela, Pathian fakna hla kan tih te hi a hla thu chu a tha lawm, a satute pawhin a hla thu chu an sa lawm. Amaherawh chu zai ngaina mi kan nih avangin, zaithiam ngaisang mi kan nih avangin zaithiam zai kha kan ngaisang a, Pathian fakna a nihna ai khan kan zaithiam te hian mi ngaihsan hlawh nana in el nan khan an hmang ta. In el nana an hman chuan enge mi ngaithlatu ten enge an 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 ngaihsan zawng a sang thei ang apiang a zai te kha mi tam takin an lo ngaisang a. Chet zia khatiang vela an zai zir vela her in her thiam te kha min an lo ngaisang a. Khatiang zawng khan thlirtute, ngaithlatute ngaih duh zawng khan an ineng lo ta. Thinlung atanga lo chhuak kha awm ta lo, pawn lam kha a ni ringawt mai a ni. Chuvang chuan nichina ka sawi ang khan heng kan zaipawl zai hote phei hi chu engtinge kan sawi ang? Mimal zaipawn ni tho a, hla pakhat an sak chhung hian An thawmhnaw te hi vawi nga te an inthlak hman a, an awmna scenery mawi lai deuh te tikhan an thlak kual an ti kual an ti kual ta. Chu chu engvang nge kan tih chuan Lal Isuan hmuhnawm a tih an rin vanga khatiang tih kha an ni miah lo. Thlirtu tena an ngaihsan nan, ngaithlatute hla thlanna te an lan zin nan, an CD te pawhin a hral a lo kal kal tam nan tih vel mai mai kha a ni ta. A chhan dang kha awm lo. Chuvang chuan kan pawn lang em em mai a. Khatiang deuh vek mai khan kan kalphung hianin belhchian hi a dawl lo lutuk a. A tiang han sawi zel hi chuan sawi tur hi a tam lutuk a. Ka rei lutuk ta em? Tawh. Chu ti tur maw? La sawi tur hi a tam lutuk a, chu chu ania a buai kan kan tunah hi chuan kan hnam hi zeng ang hi kan ni tak tak a, damdawi kan mamawh a marawh chu damdawi inpek ai khan kan zen na lama kan kalphungah khan A hluar zawk leh uar zawk te khan kan la kal ta deuh deuh chuan ngaihtuah ta ula. Neih nei lo chawmhlawm a awm pur chaw hnam kan nih lai khan kan tih tur hmasa ber chu heti tur a ni lo ve, intodelh turin hma i la ve tak tak teh ang u tia bei tan tur kan nia. Chu chu kan ti miah lo va. Kan ti lo mai pawh ni lo, chumi bakah chuan inrenchem tal te hi chu kan tih tur a nih hi kan ti tur a, chu kan ti miah lo. Kan ti lo chauh pawh ni loin function hrang hrang hi en rawh u, politics thil a nia maw, a eng thil pawh i ni se, hei vawiin te hi chu Pu David-a te kan fak anga a nih tur ang thlap hian thil a awm a, a lawmawm ka ti khawp mai. Function dangah chuan Bangalore atanga pangpar mawi chi an tih te khlai hian par fur mai a, a pangpar leh a enge thil dang reng reng kha changkang thei ang ber khan Pastor Thansiaman kan Mizo nun hi chu cho ak ar awn chang tawn ang kan ni e tih tak tak hi kan kan chet vel dan tiang kan thei in en hi chuan London, New York ah khung lama mi changkang tak tak thil tihna ang deh nen hian danglamna awm lo reng reng. Chuti khawp chuan kan nun hi a lem a, tiang ka ngaihtuah tak tak chang hi chuanin Shakespeare-ana lei hi lem channa hmun a nia, a chhunga awmte hi lem changtute vek kan ni a tih khan kha thu a ziah hma zan khan A mumangah kan Mizo nun hi a lo hmu emaw dawn chuaw te hi ka ti rum rum thin. Kan lem nasat zia hi kan tuna kan sawi tawh ang khan chu chu a thil pakhat kan hnam ti buai tu ber hi han sawi tel leh a tul a. Zu chungchang hi kan pi leh pu ten fin zia kan sawi tawh a, chung an finna lan chianna ber pakhat chu zu chungchangah hian a nia. Zu hi min a hman thiam loh chuan mimal nun a ti chhet thei, khawtlang nun a ti buai thei tih an hria a, chu chu tu pawhin kan hria a. Midangin engtia dai khalh chi nge engtia tih chi nge kha an hriat loh laiin kan pi leh pu te kha chuan dai khalh nachang sap tawnga pre-emptive measure an tih ang chi hi tih nachang an lo hre tlat mai a ni. Zu kha thil tha tih nan vek chhan nei vek in an han hmang ta. Thil tha tih nan a i hman a chhan nei vek a i tih a awmze nei vek a i tih chuan A anihna thil pahnih pathum an sawi ta ila, mitthi an awm a, an inralna chu Zubel an pu lut a, khami inralna kha a ni ta. Mi pawi khawih a, engmah chhuan sawi tur i nei miah lo ngaihdam dil a ni tawp mai a, chuta tan chuan Zubel a pu lut mai a. Chu bakah chuan khual tha an thleng a, Kawmchhak pa, kawmthlang pa khual tha ka thleng e, zu ka zuk dawn e lo kal rawh in ang. Khang an tihna zawng zawngah khan a tel tur a khan awm ta, kawmchhak pa, kawmchhak thla pa, mitthi ralna, ngaihdam dilna, mina zawng hetiang tihna in ka va tel ve teng, ka va in ve teng tih tur a awm lo reng reng. Khatiang kha tam tak zu an hman dan thiam zia leh tha a awm a. Sakhua te pawn la lut a, khuangchawi turin sial a chhun dawnin a nak nema fei a chhun hma khan puithiamin zu a khalai kha a phuh thianghlim te te ngai a ni, chumi hma chuan an chhun ngai lo. A pawimawh berah chuan a langsar ber kan ti mai ang chu. Tlawmngai huaisen chawimawina ropui ber chu huai no a nia, chu chu zu a ni. Tunlai Olympic medal atana gold medal an hman ang chiah chiah hi a ni. Chuti khawp chuan zu kha thil tha tih nan leh status pawimawh taka an dah khan khatianga an han dah fel tawh hnu chuan i hnamina Thil tha, thil pawimawh a ngaih kha hman sual a thiang tawh lo. Chuvang chuan tu man an hmang sual lo ti ila, sap tawngah pawh exception a awm kan tih ang, grammar ah exception a awm kan tih ang hian khawiah pawh hian eng emaw deuh hi chu a lo awm ve thin. Tlangval zu rui te pawh an awm ve thin alawm. Mahse ka tiang zu rui an awm chuan eng nge ting eng ti zia nge pa hi nupui nei tum lo ami an ti mai a. Tikhawp chuan zu rui leh zu hmang thiam lo chu an hmu si ta. Kha kha a awm dan a nia. Khati khan kan pi leh pu te chuan zu kha an lo hmang thiam a, an mimal nun a ti chhe lo a, an khawtlang nun a ti buai lo a, a ti phui sui zawk a ni. Marawh chu thatchhiat theology in kan sakhua a tihchhiat nasat zia bakah khan British ho, Colonial Empire ho reng reng hian ram an hneh hian, an va awp beh hian heng hnam hnufual ho hi khawnge in ti changkang ve teh ang tia hmangaih vanga ti an ni reng reng lo. An ram leilung hausak na an hria a, khang kha a rei thei ang ber rawk char char a London, Paris, Berlin tih vela thawn thlak kha chu ringawt chu an agenda a ni. Chutiang tih nan chuan hun rei thei ang ber khan duh a, engtin nge niang, heng kan awm ve te an rawn hel thei, silai te pawh an rawn lek ve mai thei, kan tui in turah tur te pawh an phul mai thei. Awp beh rei theih dan ber chu an thinlung hneh a ni. An thinlung hneh dan tha ber chu an hnam zia tih chhiat sak tih rep bo sak a ni tih kha an hria a. Chuta tan chuan kan missionary hmasa te kha hmanrua an hmang. Kum sangkha zakua sawmah khan Kohhranin thupek khapna order a siam a, chutah chuan heng hi Kristian te tan tih a mawi lo, heng hi Kristian ten tih loh tur. Chungah chuan zu, khuang, lam, hnam, hnam, kan hnam zai te kha khawvel zai an tia, khang zawng zawng khan khap tawp ta mai a ni. Chu bakah pawh chuan Tuna kan sawi tur nena inzawm chiah lo nan meizial zuk te, nula rim te khang te khan khap vek. Kan hnam zia bet tlat vek an nih avang khan enge Lal inah te emaw mi tha ho tlai an han thut khawm chuan seki an han vawri keuh keuh a, an zai a, an lam a, zu an in a, an hlim em a, kha kha an intihhlimna ber a nia. Kha kha hei hi Mizo ze dik tak an hnam zia an intihhlimna leh an ngaihpawimawh ber chu ni tih an hriat avang khan kan hnam nun, kan hnam zia tih chhiatna atan khan an khap tawp mai a ni. Chu chuan tih chhan a nih loh chuan eng nge dang niang? Kristian nun nena inmil lo a nih chuan eng nge tinge khati lai leh tun thlengin London-ah kil tin kil tangah bar awm a duh duhin an zuar a, duh duhin an in a. Khuang te chuan vawri bur bur a, hnam thil te chu keini aia ngaisang zawk an nia sin. Queen Elizabeth-i thuneihna nei tawh lo a hminga awm thu ve mai mai te pawh tun thlengin a tunu te tupa te an hming tur nen lam te an la buaipui an la buaipui a nia. Chuvang chuan Kristian nun nena inmil leh inmil lo lampang ni loin kan hnam nun tihchhiat nana an tih kha a nia. An hlawhtling em em a, kan hnam zia kha min tihchhiat sak barh a. Chuta tang chuan sap ho ngaisangtu an tih dan la chhawngtu ah kan inkhawm kalphung, kan zai duh dan, kan hla thluk khang zawng zawng kha kan zai pawl zai te leh tiang zawng zawng hi a Pi Zaiin zau taka au an tur tih te kha tun te hian an la vawng tha khawp mai a, khatiang vel reng reng kha kan nia. Khatiang khan sakhaw thilah pawh khawiah pawh khan milem kan lo nih tawh kha chuan kan thil tih reng reng kha kan lem ta em em mai a, chu chu a pawi leh zual ta a ni. A la pawi leh zu chungchangah chuan A la pawi leh zuala chu chu Kristian hmasa te khan mi tha ho leh thal hun an hnuaia awm tir duh hun kha an melh ran e kan tih kha. An an kal an an kal a, hremhmun awm thu an an hre ta. Hremhmun chu misual kalna tur chatuana meidila an kanna tur hmun tih khan an hre ta. Krist mi tha ho khan a heng mi chhe ho hi Kristian an nia, an taima thar thut si lo va, an thatchhiat pangaiin an thatchhe reng, an rethei pangaiin an rethei reng, hetiang ho sakhua engah maw kan ti ang le an ti a, an inlet duh lem lo a ni. Khami hrem hmun thu an an hriat takah khan hei hi kan hmanraw tha ber a nih hi. Zu hi thil sual a ni a, zu in chu hrem hmunan kal ang tih hi tih thaih nan hmang ila, chu chuan kan hlawhtling ang an ti ta a ni. Sangha zakua 30 Sethlun khawmpuiah khan chu resolution chu an pu lut a, marawh chu missionary hmasa te khan hei thil tih chi a ni lo. Bible-ah hetiang zu hi thil sual a ni tih inziak khawiah mah a awm lo. Hman sual thei a nia, fimkhur tur insum a tha, chumi khami tih zawng zawng tam tak a awm mahse zu hrim hrim hi thil sual a ni tih na khawiah mah a awm lo. Khawvel ram dang Kristian zingah zu hi thil sual a nia, zu in chu hrem hmun an kal ang tih inzirtirna nei pakhat mah an awm lo an tih chung pawhin Kristian hmasa te na tur tu kha sap tawngin an motivate tu kha a chak lutuk avang khan missionary hmasa te pawh kha an hneh a, kha resolution kha an pass ta. Zu hi thil sual a lo ni ta, zu in chu hrem huna kal tur a ngaih a lo ni ta a ni. Chuta tang chiah chuan zu kha thil sual a nih tawh chuan zu chhia leh zu tha a awm tawh lo va. A in apiang kha kohhran ta in an hnawt chhuak a, tunah pawh sorkar danah te pawh i inhrem theihna te a ni chho zel ta. Zu chhia leh zu tha awm tawh si lo a, zu tha pawh lo ni se a hremna chu pangngai reng a nih chuan sumdawng chu a fing a thluak a nei a, a hlawk thei ang ber leh a chhe thei ang ber khan a siam a, kha kha in lo thei lo ho in an en a, Tuna kan politician ho te kan kohhran ho in zu sawichhiatna atana kan thalai te an thi zawih zawih mai an tih te pawh hi kha an zirtirna dik loh vanga zu chhia lo awm tak vanga hetiang hi thleng a ni. Hei kan kohhran te mawhphurna hi a sang khawp mai kan nun hetianga tibuai tichhe tu an ni. Chu mai pawh la ni lo a, kha an agenda khan. Anmahni hnuaichhiahtute leh thalna tur kha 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 an ngaih pawimawh ber a nia. Heng ho hi Kristian an lo tan chuan a hnuhnung na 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 chu biakin tlar hnung an rawn thu ang a, keini min an hnuaichhiah thin te kha pulpit ah kan lo ding ving veng ang a, kan duh tawkin kan chung tlak tawh mai ang tih kha an tih chhan ber a ni. Hrem hmunah kal loin vanramah kal dial dial ila Mizo kan nia tia inhmangaih tawn vang ni miah lo. Chu chu a pawi em em na chu kha kha tih hun lai khan kha kha a tha lo tawk a. Tunah hian khami kalphung kha a la kal zel a. Court ah min khing an awm em chu ka ring lo a, amarawh chu min khing awm ta pawh ni se Circumstantial evidence an tih atang te hi chuanin an chak chu ka ring lo va. Tuna kan Kohhran upa tam ber te hi an eizawnna hmun kawng hrang hranga hna hnuai hnung thawk chung lam atanga chung tlaktu nei far kha an nia. Hetiang ringawt tur a ni bik emaw ni le? E, Kohhranah tan la ila Kohhran upa ka nih chuan pulpit atangin heng Minister, Officer lian heng zawng zawng hi Lal Isua chuan kan tianga kan chung tlak ve theihna tur a ni mai lawmi tia khatiang rawn ni khan ni ta a ni. Tawngkamna lutuk ni lo se an chapopui em em atang hian chu chu sawi ngam niin ka hria a ni. Engvangin nge chapona nih loh chuan Pulpit hma bula thutna hranpa mipui epa te han dah an han siam rik ngawt hi enge chhan? Kohhran upa kum 30 chuang lo ni tawh ka zawt a, Pastor Chairman in engemaw mi biak rawn duhna te nei tak a tiin kan thu hnai a ni. Kum 30 Kohhran upa i ni tawh a, vawi khat talin Chairman chuan a rawn rawn tawh che em ka tia, a nui ringawt a. Chutiang in rawnna vawi khat mah kan hmu ngai lo reng reng. Pa pakhat Chaltlang biakin a inneihna lian tak mai khan a lo a lo in khat hmur tawh khan a lo kal ngut ngut mai a, Kohhran upa thutna hmunah a va thu a. A hnua khan an hriat dan chuan Kulikawn Kohhran upa lo nia. Ani kha Chaltlang Pastor in biak rawn a duh tak ah helaiin ka thu hnai ve ania ti ang em tih te chuan chhanna a awm lo reng reng. Chu chu chapo na thil kha ni ringawt mai a ni. Chu chu Lal Isua kha lo kal se, kan biakin ah hian rawn kal ve se. Farisai ho chapo lutuk, phakar lutuk ho hauh nana a hman. Synagogue ah thutna tha in chu a Bazar hmunah mi chibai in phut a tih kha rawn sawi se, anni ho khan phu zuk lawng maw te hi ka ti thin a ni. Chuti khawp chuan kan kalphung hi a dik lo a, chutiang tho chuan kan chapo lutuk avang leh nihna kan duh lutuk avang hian kan khawtlang nun hi a kawng hrang hrangah hian min ti buai a. Chu khatiang ang tho khan chhiatni thatnia kan kalphung zawng zawng hi kan chapona ina a hrinchhuah deuh vek an ni. Mitthi kan nei a kan vui dawn chuan, inneihna kan kal dawn chuan khang mitthi chhungte kha thinlung taka tuarpui a, Tanpui ngai an taih an nia tanpui nghal duhna thinlung pu te kha kal ta ila 20 30 kal a ngai lo. Chutiang bak chu mi in chhungkhat hmelhriat hnai tha kan nei lo. Inneihna ah pawh chutiang khawpa mi lawmpui thei chu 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 a ni. Amaherawh chu chapo te te vek kan nih avang hian eng hun pawh hi rope chapona lantir nan kan hmang a. Vuitu kan tam chuan ropuina kan ngai a, kan tlem chuan mualphona kan ngai a. Biakinn kan len loh chuan, kan kan thawl chuan mualphona kan ngai a. Kha kan chapona khan khatiang kha min tih tir a, chapo vek kan nih avang khan inlawm tawn nan khan kan hmang a ti hian kan ti huai huai mai a ni. Tangkaina engmah a nei lo. Tunah hian kei chuan hemi thu hi kum 20 chuang ka lo au chhuahpui tawh a, Tak taka min hnialtu hi chu ka hre teh chiam lo mahse an zawm chuang lo a. Marawh chu tun hripui leng hian tianga ka lo sawi a ka lo ziah thin ang chiah chiah khan hetiang bak 30 bak kal loh tur chumi lo tir an ti ta. Hei hi ti phung nghetah nei zui thei ta ila chuan. He hripui leng hi kan hnam tan malsawmna a nih ngei ka beisei a ni tih te hi ka sawi tawh a ni. Thil tul loah hian kan inhmang nasa lutuk. A tiang hi sawi tur hi a tam em em mai a, kan thiante pawh puan chairman te pawh an zah awm tawh a, hei point ka rawn dah chhuah thliah thliah hianin sawi loh te chu ka la nei nual mai a, mahse ka duh tawk rih phawt ang a. Hetiang kan sawi hianin ka mi ngaihsan Reverend Thansiama bawk a hming lam loh thei a ni lo va. Nu ho zai pawl biakin an rawn zai a, Pastor Chairman chuan an fak ve deuh te an lo beisei a, ani chuan in in practice ve ngei awm sia, in in practice na in len chhuah in vah chhuah hun laia in fate lo awm dan tur chu in ngaihtuah awm mang e a ti a. Kha kha thu dik thu pawimawh deuh a nia. Nu chuan in a luah lum tur a nia, fate enkawl tha tur a nia tih kha. Mahse nu ho in an ngai thei lo va, nu ho sawiselna sawiselna Pastor Thansiama sermon ka ngaithla peih tawh lo te en tia. Ani chuan khawtlang tan ram leh hnam tan insiam thatna tur thil pawimawh nia ka hriat avanga sawi kha ka nia, an huat atana ka sawi a ni miah si lo va, a ti a ni. Chu ang chiah chuan kei pawhin heng kan kohhran ho hruaitute kohhran upa te Kan politician, kan minister te kalphung dik lo, kan zaithiam te tih dan dik lo heng zawng zawng ka sawi hi anmahni huat atana ka sawi a ni lo. Hetiang hi kan ram, kan hnam siam thatna atan hian a pawimawh nia ka hriat vanga sawi ka ni tih hi tlangkawm nan kan sawi ange ka lawm e.